Tunlai chu Kuvarah ro tawlh thawm leh Champhai DC Pi Maria City Zuali transfer chungchang a lar hle mai a. Mi tam tak phei chuan Pi Maria i transfer a nih zan kha a ruala Mizote kan lungngaih ber zan a ni an ti hial nghe nghe a ni. Hei hi a chhan ber ni a lang chu mi dik te aia mi dik lo ten thu an neih zawk a, dik lohna in dikna a hneh ta ni a an ngaih vang a ni. A hlimchhawn lai khan video siam kan tum zet nain thil chhui chiang hmasa lova a chhehvel tarlan chiam hi mipui tan a tangkai tawk lova kan hriat avangin kan theih ang angin kan han chhui chiang a, thuneitute leh kuvarah tawlh thintute zinga mi ngeite be pawpin kan tum kan puitlin thei dawn ta a ni. Kuvarah ro hi Zokhawthar kaltlanga India leh Myanmar insumdawn tawnna dan ang taka hawn a nih hma atang daih tawh khan kalpui a ni tawh a, kawng mumal awm hma phei chuan sakawr ten an phur mai thin niin an sawi. India leh Myanmar sorkar inremna anga dan ang taka insumdawn tawnna kalpui a nih hnuah kawngpui atangin phurh luh ni mah se, dan anga kalpui a nih chuan chhiahchawi tur a hniam thei lo. Basic Custom Duty hi a man let sen percent a ni daih. Burma rama thar a ni a, a finfiahna lehkha, Certificate of Origin, COO, a awm chuan India leh Myanmar sorkar ten trade agreement an neih angin 40% ah a tla thla thei a. Basic Custom Duty bakah hian Social Welfare Surcharge, SWS, a la awm leh cheuh a, chu chu BCD atanga 10% chhut leh tur a ni. GST chhut leh tur a la ni ta cheuh va, GST 5% a ni tlangpui. Tichuan entir nan Kuvara ro kg khat hi cheng za in lo lut ta se, chhiah neuh neuh an chawi hnu chuan an lak luhna man atanga chhutin 51.20% vel chhiah an pek a ngai dawn ta a ni. India sorkar hnuaia Directorate General of Foreign Trade chuan kuva lak luhna import value hniam thei ang ber Minimum Import Price, MIP, chu kg khatah cheng 251 a ruahman a, kg khat zelah cheng 251 aia hniamin lak luh phal a ni lo tihna a ni phawt. Tin hei bakah hian custom lamin exchange rate leh economy danglam dana zirin tariff value an fix ve leh thin bawk a, tariff value hi minimum import price aiin a hniam thiang lo. Kum 2021 November thla a tariff value chu kg khatah cheng 397 a ni. Hei hi kuva lak luhna ret thar tur a nih avangin Myanmar atangin tlawm tein la lut mah ila tariff value ang hian kg khatah cheng 397 aiin a hniam thei lo phawt. Cheng 397 hi kuvarah ro kg khat lak luhna ret a lo nih takah chuan chhiahchawi tur zawng zawng belhkhawm 51.20% nen chuan a vaiin kg khat man hi cheng 600 pawisa 26 a ni ta dawr mai a ni. Motor hman man, mutria man leh thil dang paih neuh neuh phei chuan hlep tur a awm lo a tih ngam. Hetih lai hian India rama kuva thar te chu kuva hralhna ret a san vang laiin kg khatah cheng 145 te a nih chauh thu kum 2021 September ni 12 issue-a The Hindu chuan an tarlang thung. Wholesale ret a san lai pawhin hetiang hi a nih si chuan a hniam lai phei chuan cheng 400 atanga cheng 100 inkar bawr vel a ni dawn tihna a ni. Chuvangin Myanmar atanga kg khat cheng 600 vel senga lak luh kha India rama hralh tu tur te tan a hlawk ta lo hle a ni. Hetianga India sorkarin ram dang atanga kuva lak luh man a tih san vak chhan hi India ram chhunga kuva thar tu te humhima an hlawkna tur a ngaihtuah sak vang a ni. India ram pawn atanga tlawm taka kan lak luh theih chuan ram chhunga thar chhuah ten hralhna tur an nei dawn lova, mi tam takin an eizawnna an chan thei hial ang. Tin tariff value leh Basic Custom Duty a tih san dan em em atang hian India sorkar hian a thu chawin kuvarah lak luh hi a phal a, a tak tak erawh chuan a phal lo niin a lang mah zawk a ni. Myanmar atang mai ni lo Sri Lanka atang pawhin kuvarah hi lak luh a ni thin a. Sri Lanka hi Southeast Asian Free Trade Asia, SAFTA, agreement member an nih avangin Basic Custom Duty pawh 13% chauh chawi a ngai bik a, an chawi tlem hle. Hei vang hian finrawl an chhuah a, Indonesia thar kha an thar anga ziak lutin India ramah an rawn tawlh lut a, CBI pawhin chhui chiangin thubuai a lo ziak lut hial tawh nghe nghe a ni. Dan hnuaia kuvarah tawlh thin te tan hausak thut ngaihna a awm lova, eizawnna pangngai chu a tling thei tih chauh a ni. Kan ram thenawm maiah kuva thar tam an awm a, chung mite chuan kan ram kaltlanga hralh an duh a, mahse dan anga tiin hlep a tam theih si lo avangin an hah man nen a inphu lo va, chu chuan dan lo anga kuva rah lak luh a rawn hring chhuak ta a ni. Myanmar atangin dan lovin Champhaiah kuva a rawn lut a, Champhai atangin a chhuak leh dawn a, Silchar emaw an lo hralh dawn ta a, dan lova lut a nih avangin sumdawng ten a man theitu ten an man sak an hlau ta a, tichuan a pumpelh nan GST EY bill an siam ta thin a ni. Hei hi a man theitu te laka an himna a tih theih ang chu. Kuhvarah tawlhtu te hian Mizoram sorkar hnuaia Taxation Department hi an hlau lem lo. A chhan chu anni hian kuhva an check ngai lo. Check pawh ni se an tih theih chin chu GST EY bill a dik em? An phurh nen a inmilem tih chauh a ni mai. A bak chu an thuneihna piah lam daih a ni tawh. Hei hi a chhan chu a luh dan en dik theitu leh man theitu an nih loh vang a ni. Sumdawngte hian dan angin India sorkarah chhiah an pek ngei ngei a ngai a. Chu chhiah an lakna dan chu GST kan tih mai. Kum 2017 atanga kan hman tan Goods and Service Tax hi a ni. GST atanga sum lut hi Central leh State sorkarin a inzatin an insiam thin. Sumdawngte chuan GST registration an neih a ngai a, cheng 200 chin chunglam bungrua an hralh chuan GST dan hnuaiah bungraw thawn man leh thawn zat ziahna lehkha tax invoice pek chhuah a ngai. Tax invoice ah chuan a leitu hming a awmna state bungraw man, bungraw GST rate te a lang tur a ni. Amaherawh chu lehkha hmanga indawrna ah ringawt chuan chhiahawl ruk theih dan kawng a la awm leh tho si avangin thil dik lo tam tak a awm thei a. Chuvangin state chhung leh state pawnah cheng singa man aia tam bungraw thawn leh phurh dawn chuan dan angin chhiah an chawi ngei a nih tih lantir nan internet ah EY bill siam ngei ngei a ngai ta a ni. EY bill ah hian lehkha a an indawrna a an thil ziah lan a leitu hming A awmna state bungraw man, bungraw GST rate ang chi te kha upload leh vek tur a ni, a lang tlang hle. EY bill lova bungraw phurh te chu GST enkawltu ten manin sum tam tak an chawi tir thei a, chhiawl ruk hi an duh lo hle a ni. Tichuan Myanmar atanga Kuvarah ro dan lo anga lak luh te chu EY bill an siam hmang chuan an phur ta a. Mizoram sorkar hnuaia Taxation Department te lahin an lak luh dan a dik leh dik loh lam ni lovin an bungraw phurh leh an chhiah chawi a inmilem form an fill up dik em tih bak an ensak thiang si lova, dan lo anga kuva lak luh te chu Silchar lam panin an tlang ta dum dum zel mai a ni. Ram dang atanga dan lo anga bungraw lut man theitu tura thuneihna India sorkarin a pek te chu Custom kan tih mai thin. Central Board of Indirect Taxes and Custom hnuaia peng pakhat Custom kan tih te leh Assam Rifle te hi an ni a. Custom te hi border area an inzar pharh a, Assam Rifle ten an pui bawk. Tiau lui kam hnaih khua zawng zawng deuh thawah hian Assam Rifles an duty a, mahse enga tinge dan lova lak luh kuvarah ro te hi a tlang zel si ni ta ang le. Sumdawng bungraw phur ten EY bill pawh lo nei sela, dan anga lak luh a ni ngei a ni tih finfiahna Bill of Entry, BE, an neih loh chuan man zel tur an ni a. Mahse chu chu ngai pawimawh lovin dan lo angin GST EY bill nei apiang kan kal tlang tir ringawt zel a, thil dik lo hul hual a ni ta a ni. Hetianga Bill of Entry pawh check sak loa EY bill ringawt kan beh chhan hian Burma atanga kuva lak luh te hi Mizorama thar angin kan chhuah tihna a ni a, chu chu smuggling dik tak chu a ni ta a ni. Bungraw neitute lam lahin EY bill leh a bungraw phurh a inmil avangin huaisen takin taxation in min check tawh a, GST kan pek vek avangin min tlangtir tawh man theih kan ni lo an ti tawh mai thin. Kawng laka lo man theitu tur ten kuva phur GST EY bill nei chu dan lova lak luh pawh ni se an lo tlangtir tak mai thin avangin man pumpelh nan EY bill an siam ta sup sup a, Dik in ti takin mi dik lo te an pawng tal thei ta a ni. EY bill an nei avangin an bungrua te kha dan anga lak luh a ni tihna a ni chuang lo reng reng. EY bill hmanga dan lova bungraw lak luh tlang tir hi chu traffic ho in driving licence aia Aadhaar card pawm sak ta se, chutiang nen chuan a thuhmun reng a ni. Tichuan ram dang atanga lak luh ang ni lova, Mizoram thar anga dik lo taka kalpui a nih tak avangin Kuhva rah ro tawlh chu sumdawnna hlawk tak a lo ni ta a. India leh Myanmar inrina Tiau lui depa khaw awm zawng zawng deuh thaw hian an buaipui ta a ni. Zokhawthar lei kal tlang ni lo, Kuhva rah ro lak luhna atana kawngpui an laih chawp 30 chuang a awm bakah Tiau lui kam kai remchang an rek zel avangin Assam Rifle leh Custom lam hian an veng hneh lo pawh a ni mai thei. Dan lo anga an kalpui theih takah chuan ram dang atanga lak luh a ni vanga tax sang tak chawi ngai kha awm tawh hek lo le. A hralhna lamah dan anga an tih lai aiin lo tlawm deuh pawh ni se an hlep a sang lo thei chuang lo va. Chu chuan Bible-in sual tinreng bula tih sum ngainatnaah min hruai lut ta a ni. Dan lova kuvarah roa sumdawnna hi kan rin ai daihin a turu ang. Kan theih ang anga kan zir chian hnua kan thil hmuh dan kan tarlan chhunzawm dawn a ni. Kuvarah hi a ret danglam fo mah se a tlangpuiin Champhai Melbukah kg khat hi cheng 225 velin an la a, hei hi special lo a ni. Special erawh kg khatah cheng 10-in a to zawk tlangpui thin. Melbuk hi kuvarah tawlh luh nasatna hmun a ni a, Tiau lui kam hnaih khaw dang pawh an bang chuang lo. Tichuan Burma atanga rawn tawlh luttu ten Champhai an rawn luhpui takah chuan Myanmar sumdawng mite kut atangin Mizo sumdawng ten an lo la chhawng a, Vai sumdawng hnen an panpui leh dawn ta a ni. Kuvarah ro sumdawnnaah hian Myanmar leh Vai inkarah Mizoram kan tla zep tihna a nih chu. Kuhvarah ro bag khatah hian kg 80 a awm tlangpui niin an sawi a, truck ke 10 leh ke 12 nei chi te hian tum khatah bag 130 vel an phur thin. Truck te deuh ke 6 nei chi te erawh chuan tum khatah bag 160 vel an phur thung thin a ni. Pi Maria City Zuali awm hnu hian tlanchhiat hisap ranin hei aia tlem daih hi an phur tawh thung niin an sawi. Champhai Melbuk leh a chheh vel atanga kg khat cheng 225 vela an lak hi Vairengte an thlenpui hnuah kg khat chu cheng 305 velin an pe chhawng a, special chu kg khat cheng 315 zelin an hralh thung. Bag khatah hian kg 80 a awm tlangpui a, chutianga chhut chuan kuvarah bag pangai hi an laknaah cheng 10,100 man a ni a, Vairengteah bag khat hi cheng 2,400 hisapin an pe chhawng a, special erawh bag khatah cheng 2,500 zelin an pe thung. Truck ke 6 nei chi te hian vawi khatah bag 160 vel an phur thin kan tih kha. A thil phurh hlut zawng hi an laknaah cheng 28,000 800 niin special erawh cheng 30,900 man a ni thung. Tichuan Vairengteah a special lo kg khat hi cheng 305 ang zela hralin a special erawh kg khat cheng 315 angin an pe chhawng thung a. An hralhnaah chuan truck ke 6 nei chi phur khat hi cheng 39 leh 50 man a ni a, special trip khat hi cheng 40,2 leh 2 man a ni thung a ni. Truck lian ke 10 leh ke 12 nei chi chuan ke 6 nei let dawnin a phur tam thei thung a, tum khatah bag 230 vel a phur thin. A special lo trip khat hi cheng 41,000 man a ni ta a, a special chu to hlekin truck trip khat hi cheng 43,250 man a ni ta a ni. Tichuan Vairengteah special lo hi cheng 56,100 niin an pe chhawng a, special chu cheng 97,960 zelin an pe ta thin. Vairengte atang hian vai hovin India ram hmun hrang hranga thawn darh turin an rawn la leh thin a ni. An hlep a tha em, tha teh reng mai. Kuvarah ro tawlhnaah hian a maka maka tam pawisa a leng nuai nuai mai a ni. An hlep tampiah motor hman man, mutria ret leh kawng laka thamna an pek thlengin a sang hle. Champhai leh Vairengte inkara an senso paih miah lovin truck ke lian chi ke 10 leh 12 nei chi trip khat atangin cheng 94,702 an hlep thei a. Truck ke 6 nei chi truck te chi zawk atang hian cheng 10,2 an hlep thei bawk a ni. Dan lova kuva tawlh tu te hian kawng lakah sum an seng nual a, dan anga sorkar a lut tur GST EY bill hmanga 5% chhiah an chawi hi Central Sorkar leh Mizoram Sorkarin 2.5% ve vein an insem a. Heti chung hian kuvarah ro tawlhna atangin Mizoram Sorkarin cheng 900 vel a la lut tawh nia tarlan a ni. Kuhva load leh unload buaipuitu ber Mutria te pawh hian an la lut tam hle a, zan khatah cheng 2000 atanga 3000 inkar an la lut tlangpui. Lirthei neitute pawhin thil dang an phurhna let zelin an ret an ti sang bawk. Entir nan buhfai hi ni dangah Champhai atangin Vairengte thlengin trip khat cheng 2500 in lo phur thin ta se, kuhva ve thung chu cheng 50 in an phur daih. Chuvangin a phur ringawt pawh an inchuh lo thei lo. Kuhva phurhna tur truck lei nana loan la an awm nual a, khaw thenkhatah phei chuan in aiin motor a tam zawk. Tiau lui kam atanga Champhai phur luhna kawng 30 chuang awmin khaw hrang hranga an kawngpui zawh man pawisa lak a ni bawk. A tlem lo hle bawk. Kawng siam nan hian mi eng emaw zatin loan in JCB an lei a, kar lovah a man an hmu chhuak mai thin a ni. Mahni kawngpui sial zawh tura kuhvarah tawlhtute nawrna a nasa hle bawk. Champhai District Tiau kam khua VC leh khawtlang tangrual chuan an khaw paltlang kuhvarah phur motor lian te hnenah chhiah an lo la ve zel bawk a ni. Zirlai tam tak chuan an zirna kalsanin kuhvarah tawlh an luh chilh a. Rim taka thawka eizawnna dang beitute pawhin an eizawnna kalsanin kuhva tawlh an luh chilh bawk. Tiau lui chheh vel khu a cheng za zela 10 vel chu kuhva tawlhna an inhnam hnawih niin an chhut a, mi tam zawk tel ve lo mah se an titi tui ber chu kuhva tawlh a ni tho a ni. College zirlai pakhat a zirna ban sana kuhva tawlh lama insawr bing ta pakhat phei chuan an zirtirtu hnenah, Sir, kuhva tawlhna lo tel ve daih rawh, in thla khat hlawh zat kha chawlhkar khat chhungin kan la lut pha daih a ti tih an sawi. Hei mai hi a la ni lo. An insum dawn tawnna phenah hian thamna tam tak a awm kan tih kha. Mi thenkhatin escort an tih mai thin hi Myanmar lam atanga kuhva rawn tawlhtute chuan kusi leh an ti a, anni hi kawng lakah tham ngai hrang hrangte thamna petu atana an rawih a ni. Hetiang hnathawk tur hi chuan mahni chawhmeh duh zawng sawi thiam, mi vengva deuh leh rinawm ni a ngai a, Mutria te ai chuan an hlawh pawh a sang zawk fe. Kawng lakah hian duty ji thum pawisa pek an ngai a, duty post khatah cheng 50 zel an pe thin. Ramri hnaia duty thin tute emawni chu duty post hrang hranga pek buai ngai lovin an paltlang duty post hmasa berah cheng 2500 an pe thin a, duty post dangah an lo dil buai ngai tawh lo a ni. A bak duty thin pahnih te erawh hi chu an paltlang dawnin cheng 50 zel an pe ta thin a. Tun hnuah erawh duty thin te zinga tute emawni pawh hian hmun khatah an lak tur ang ang hi an la fel mai thin niin an sawi bawk. Kusi leh te hian vawi khat zin chhuah tham ngai te tham nan cheng 600 vel an pai chang a awm thin a ni. Kuhvarah tawlh chungchanga social activist Ruatfelanu article Kuhvarah ro tawlh hi thil sual tihna crime a ni tihah khan heti hian pehhel deuh si hriat thiam theih tur siin a ziak. Ngaihtuah a ti thui hle. Kuhvarah ro tawlh nuam ti ber chu Assam Rifle an ni ang. Titi leng vak kan lo hriat, hriat hrehawm tak chu Assam Rifle ho hi Kuhvarah ro tawlhtu ten an intlawn siak a. Mizorama sarkar official leh politician ten an duhsak zawng te phurh tir turin an tlawn bawk tih a ni. Assam Rifle dawta nuam ti leh chu Mizoram Police an ni ti ila, Kuhvarah ro tawlh leh a kaihhnawih hian an tih tur duty a ti buai zawk hle em tih chu anmahnin an hre zawk ang chu. Kuhvarah ro tawlh chungchang a bik takin thamna lak kawngah Mizoram Police an thang mawi lo hle a. Thuthang leng vak thenkhat phei chu hriat duhawm loh zawk hial a ni a. Thuthang leng vak ni hram teh sela aw. Police lumum te pawh kar tha ber ber chi nen duty post ah an inhung rup ni a sawi te hi a pawi hle. Kuhvarah ro tawlh a nasa taka police te an inhnam hnawih ni a sawi hi Home Department insawifiahna tham niin ka hre hial a ni tiin. Kuhvarah ro hi kum 2017 bawr chho atang khan an tawlh nasa tawh hle a, kum 2020 ah phei kha chuan a nasa tih piah lam a ni tawh. Mi tam tak an hausak chhan kan hriat loh te hausak chhan hi a ni. Champhai hi a khua anga hming chhe ber ni mah se, lian tham taka inhnam hnawih Champhai khawmi pali vel bak an awm lo niin an sawi. A tawlh nasa zual te chu Aizawl lam mi deuh vek an ni. Party angin tumah an bang lova, inhnam hnawih an sawi dawn chuan an inpuang mual pho vek thei ang an ti bawk. Kuhva hi sum nei deuh leh a phur satliah tan tawlh ngawt thei erawh a ni lo. Pawisa neih piah lamah Kuhvarah tawlh pawl sawm a ngai. Hriatchian theih chinah pawl pathum an awm a, an member te hi an pawl kalphung an puanzar khap tlat a ni. Mahse mihring ka hi chaw ei nan ringawt a ni lova, tawng nana siam a nih tel avangin zep reng thei erawh a ni lo. Kuvarah tawlh pawl zawma kuvarah tawlh tur hian cheng nuai 35 deposit hmasa ka ngai a, tam viau angin lang mahse a hlawkzia hre fuhtute chuan an thil neih dang dah khamin a pung awm turin pawisa an puk ngam viau, kar lova an ru leh dawn tih an hre sa miau a. Kuhvarah tawlh chungchang kan zir chianna lama ka biak pawh Champhai lam mi pakhat chuan kuhva tawlh tum veah min ngaiin, I tawlh dawn a nih chuan kuhvarah tawlh thin pawl hrang hrang an awm a, eng pawl emaw ber kha i zawm dawn a nia min ti nghe nghe. Sum che vel a lian tham si a, nakin lawkah chuan a tawlhtu pawlte zingah inhriatthiam lohna a chhuak ang tih pawh a hlauhawm hle. Champhai a awm sorkar official pakhat chuan dan lova sumdawngte hian silai an nei fer fur a, hei vang hi a ni maithei. Silai license dil an tam em em a, mahse kum naupang deuh te chu ka recommend ngai lo tiin dan lova sumdawnna nghawng ni ngei a ngaih min hrilh. Pi Vanramchhuangi an interview naah khan Ruatfela nu tih a kan hriat lar hian Kuvarah tawlhnaah hian sorkara mi chal lang tak tak mla leh police ho tulu te thlenga an inrawlh thu hi huai takin a sawi chhuak hial. Hetiang tho hian Champhai District-a sorkar ho tulu kan biak pawh pawhin min hrilh. Thil chiang tak hriat an nei a ni ngei ang. Dan lova Kuvarah tawlhtute zinga mi Lalhruai Tluangi, Chaltlang Lili vengin Champhai DC, Pi Maria CT Zuali laka FIR a theh luh hnu lawkah khan chanchin thar lamah officer lian tak tak pahnih hming lo langin kum 2021 September thla a Mizoram sorkarin Officer on Special Duty to Chief Minister atana a ruat Pu Rosang Zuala leh Mizoram IGP Pu John Neihlaia te an ni. Pu Rosang Zuala hi Mizoram sorkar hnuaia Secretary level ni turin September ni 14 2021 khan ruat a ni a, MNF General Headquarters a advisor ni lai niin thiamna bik tak a neih hriat a ni lo. Burma lam atanga rawn chawr chhuak helpawlah te pawh lo tang tawh thin niin Bangkok zela a tan laiin Nagaland helpawl pakhat NSCN-IM General Secretary Pu Isaac Muiva te kal tlangin tuna kan CM nen hian inhmelhriat tanin an sawi. Manipur-ah lutin Churachandpur New Bazar-ah a cheng a, kum 24 khan ZD Ticket-in MLA-ah a lo ding tawh bawk. Mizorama a rawn chuan chhuah hnuah Luangmuala in tha tak a din a, an inah hian an khawsa mek. Kan CM nen hian an inzui nasa hle a, kum 2018 inthlan dawn pawh khan Mizoram pawn thlengin an inzui duh nasa hle niin an sawi bawk a ni. OSD atana ruat a nih hlim atanga mi tam takin mak an ti em em chu thla khat a cheng khat chauh hlawh tura rawi a nih kha a ni. Mizoram sorkar hnathawk Secretary level niin Secretary hamthatna dang zawng zawng a chang dawn a, mahse cheng khat chauh a hlawh lawi si a ni. Kuvarah tawlh ruk thubuai kal zelah heng kuvarah tawlh rutute hi tluang taka an kal theih nana Mizoram Police ho tulu pakhat nen meeting an nei ni a sawi a awm awangin Zonet palai ten khatih lai khan an kawm a, chutah chuan kuvarah tawlh rukna a inhnam hnawih loh thu leh Pu Zawn neih laia nen hian an inhmuh loh thu hetiang hian a sawi. Kuhva smuggling chungchangah hian i inhnam hnawih reng em min hrilh thei ang? Inhnam hnawihna pakhat mah ka nei lo. Hemi kuhva chungchang social media ina min puhna chungchangah hian inhnam. Police lal pakhat nen inthurualin kuhva tawlh rutute lirthei tluang taka kal theihna turin ruahmanna an siam tih te pawh hi a awm ta. Chungah pawh chuan in lo thurualpui i nei reng em? Nei lo, Police lal an tih pawh hi ka hriat sual loh chuan Pu John neih laia IGP nen min puh a ni awm a, tin amah nen pawh kan sawi dun a, i kuhva chungchang kan sawi ngai loh thu amah ngei pawn min hrilh a, tin hei Assam te nena buaina kan neih takah chuan Police Modernization leh Prison englo Police quarter sak thatna tur chungchang hi kan hotute nen kan sorkara kan hotute nen hma kan la ho a, chumi chungchangah erawh chuan vawi hnih khat chu kan inpe ve tawh. Kuhva lamah chuan vawi khat mah sawi dunna kan la nei ngai lo. Kuvarah tawlruk hian Mizoram rorelna sang ber Assembly pawh a luah hneh hle a. Kum 2021 February ni 25 khan Congress mla Pu Zodin Tluangan Assembly session-ah zawhna a zawt ta hial. Thorang bialtu mla chuan thuthang kan lo hriat danin tukin zing maiah pawh phun chungah kuvarah phur motor atangin number 4 an man a, an in umna lamah silai hmeh puah a nih thu a sawi lang a ni. Ruihhlo an man kha cheng nuai zanga man hu zet ni a sawi a ni a, Bolero atangin motor lian kuvarah phurah an hlang zo chiah a, kuva bag kara an thuk ru lai police ten an nang ching a, driver tlanchhia an umna lamah police ten silai an hmet puak a, an kap hlum nge an kap fuh lo tih hriat zui a ni ta lo a ni. Ruihhlo cheng nuai zanga man tawlh a inhnam hnawih Bolero leh motor lian kha tu ta nge tih puan zar a ni zui lo va, heti zat teh meuh ruihhlo man a ni chung pawh hian press conference koh a ni lo a, police te hian vantlang hma an hnathawh that hi an puang zar ta hauh lo mai a ni. A chhui dawn thiam chuan chhui dawn tawh mai rawh se. Kuhva karah hian thil tha lo an zep ziah ang tihna a ni lo. Amah erawh chu an zep thin a ni tih erawh chalkawlh pen ang fawkin a chiang. Mizoram kaltlanga kuhva rawn lut a hi Mizoram titi a ni a, kan social life a khawih nasa em em mai a, khawchhak lamah chuan khawchhak lam zin nan pawh motor lian tam lutuk avanga zin hlei thei lo te, kawngpui a ti chhia tih te leh kan champhai lei let hmun te pawh go down atana thahnem tak hman chhoh a nih mek thu te kan lo hre thin a. Tin, chumi piah lamah khaw hrang hrangah kawng laiin Tiau kam atang Burma ramah kawng lai chawpin an rawn luh chhohna te an sial a, kan environment tam tak a ti chhe bawk a ni tih te hi kan hria a. Chumi rual chuan Pu Speaker, kan Assam Rifle te hi engatinge mnf sorkar hnuaiin a inlulin em em le ka ti thin a. Hei tunah pawh hian Assam Rifle hi nge thu zawk Mizoram sorkar tih pawh hriat loin he kuhva tawlh chungchangah hian a awm a. Nikum lamah khan Siachangkawnah Police escort lai te pawh Assam Rifle ten an man sak thawm te pawh he house awm takah te pawh sawi a lo ni tawh a. An duh duhna hmunah check post an siam a, mipui an ti buai em em a ni. Tin Pu Speaker, he kuhva sumdawnna atanga tukin zing maiah pawh thuthang kan hriatah chuan Phunchawngah pawh Police te, silai te a puak an ti a, hei hi nakinah kan Home Minister tho ni a, kuhva phur atangin number four drugs an man a an in um a, chutiang ang thu te chu kan lo hria a, chutiang a nih vang chuanin Pu Speaker kan rawn zawh duhna chu ka rawn zawhna hi khawchhak atanga Mizoram paltlanga kuhva rah sumdawnna hi Mizoram sorkar hian chhiah a la a nih chuan dan anga sumdawnna a ngai tihna em ni tih a ni a. Speaker, Zawhna neitu member zawhawm tak Pu Zodin Tluangan kuhva a sumdawnna chungchangah a Mizo mipuiten kan buaipui a, kan social life a khawih nasa a ni tih kha kei pawh ka hriat dan a ni a. Champhai chheh velah chuan kan official ten an sawi dan chuan zanah kuhva hian load deuh ber a, mi pakhatin zan khatah cheng sang thum atanga sang nga te an hlawh thei ni tih te thawm kan hria a ni. Tin chu mai chu ni lo a, Zokhawtharah formal trade official a awm lo avangin kuhva lo luh nan hian JCB ten hire a, tiau an pawh tir a, ral lehlamah chutiangin an ti bawk a, tikhian pick up in an thiar a, champhai khi a lut reng a ni tih te pawh hi kan beng a, kan hriat ve dan a ni a. Chuan thalai tam takin an zirlai kalsanin ngaihsak tawh lovin khatia inhlawhfakna tha tak lo awm ta te kha an bawh zui a, nakin lawkah chuan harsatna society a thlen thei aniang tih te an sawi a ni. Chumi kan hriat hma chuan nikum October, November vel khan kuhva sumdawng pawl pathum an awm an tia, chungte chuan Kan hotu hrang hrang te leh kei pawh min rawn dawr a, kuhva tang khang khi min chhuah teuh a an tia. I an khawngaihthlak ve ang reng a, a vai bel chhe tel pawisa involve ani wang chuan chuwang chuan a ati dan ingai tu sak mai teng u katia ti chuan dan ni chialo dan hrula India sarkarin ku varowa GST 5% lak turani kezi khat zela chu chu tiang chuan in chu tanga tianga a awm na khan chu tiang chuan i ti mai ang kan tia chuwang chuan e a awm sa clear na turin hun i siamang kan tia ti chuan GST a in register ten EY bill an siama chu chu customer le Assam Rifle a pawh tlang pha theinan kan tia kan police ten kan mit kan sia yani adik tak chuan ma se chu chu advantage a line tun nai thleng khan Burma tangin kuwa hian la lut reng ti kan hria chuwang chuan meeting a uluk takin kan soya hei hi India sarkarin voi thum voi li lai le khathona lo ti top ro tiamin ron request na om box sia chuwang chuan ati top tu zongin mala ka ngai ni hi kan ti a khilaya champhaya gate a om pon he ta na lan laman he lati khan he ta kong rang rangin a sai tual te an ron luta tiang chuan na satakin an be ani amaro chu tu na kan ngai tu ta ka chuan heng kuwa rau rau hi smuggle goods ani lawa a thiang ani ma se ram danga tang ron lak lu ani kha chuan illegal goods alo ni ta a champhai lama kuwan ching ti kan kha si lawa champhai biala te is tui pui biala te chuwang chuan e arin hlelom em em ani Burma tang lo lu tan yang ti kha chuwang chuan enge mole chan kan langa kan thei lowang le tin tuna hian police headquarters in Silchar konga duty point te siamin ti khan e hulama lut thlatur kho chu idang don phot mai teng tin kanin buat sai lai me kani ti kha kan soi du ani ten Mizoram chunga heng kuwara aru kalak lu te thlamuang taka an tol theina chan hi Mizoram thar chuanga certificate an pek wang ni a soi ni in a petu po mam ko nia a hriat thu ruat felanu chuan a article a atar lang nge nge ani Mizoram thar anga certificate an pek si chuan dan anga lak lu ani nge yani ti fin fi ana bill of entry an nei angai lova ramdanga tanga lak lu ani awanga chi asang tak choi tur po choi tir thei an ni talowani dan lo anga che te dan angin an zalen ani ber kuwara an ron tol thlak rual hian Mizoram atangin leitha an tol chove thunga heng leitha te hi puak thei thil siam nan an mang thin ni in an soi fertilizer an tol chhota ka wang hian lo nei tu te tan leitha man tur awan pha le sungchevel a ro hle kan ti kha chuwangin in bum na po a thleng zeu zeu mi pakhat a tolna in hnam hnoi ve chu India mi ani si lo wangin Mizoram a bank account anei theilowa chuwang chuan mi pakhat mingin bank account a honga he account a hian cheng nuai zariat vel ada ti in account nei tu hi atlan bo ta mak mai sia an buai hle champhai le len le a che vela te kuwa che khol na hmun go down som thum chuang oma heng te hi champhai DC chuan ti cheturin order a chuak nge nge ti chetura order a chua hi mi then khatin an zom that hle lain atam zokin an zom lem lovani kuwara tolruk na in hnam hnoi te hian suman nga miawa wangin tuwak ma an hlau lova an pong por ma zok tin an omna khuwa tlom ngai po le khotlang tan eng engamo an peka wangin an vok la len fiau bok ti sarkar official pakhat chuan min hril bok champhai atanga an phur thlak te hi vaireng te le bil kho thlir in kara an che khol thina apui tham hle kumsang ni somni pakhat March ni riat khan kuwara ro sum don na awanga motor lian ding tam lutukin khwal jin le lir thei vei wak te tan harsat na asiama nunphung ati khailak thei hial vaireng te le bil kho thlir in kara hian kuwa go down somnga velomin heng zinga pasari hi namdang ta ania vaireng te mi somsari vel an in nam hnoi bok kuwa phur tur truck lian ten kongpui an ti chep lutuk awanga harsat na thlenga wang hian kumsang ni som pakua dei to khan scholarship DC chuan heng go down te hi akhar tira An reh deuh vang vang hnuah kum 2021 February thla atang khan an thar thaw leh a, truck lian te hi Assam-ah an luh theih mai si loh avangin an ding khawm chuan lirthei kal hleih thei lovin kawngpui an ti chep leh ta a ni. Vairengte atanga Assam lama phurh luh dawn hian Vairengte Taxation Department-a Data Collection Centre-ah GST an chawi thin tih Vairengte Border Trade Association hruaitute chuan an sawi a. Tin hei bakah hian Vairengtea Enforcement Gate, Trade and Commerce Gate leh Police Check Gate-ah pawisa an chawi thin tih an sawi bawk. Central sorkar chuan kum 2019 khan kuhva leh thinghmarcha lak luh ti tawp turin Mizoram sorkar a hriattir tawh a. Mizoram Home Minister, Taxation Department changtu ni bawk Pu Lalchamliana chuan kum 2021 March ni khat khan sorkarin kuhvarah tawlh ruk tih tawp a tum thu a sawi bawk. Mahse hei hi kan thlen chin a la ni rih a ni. Tichuan kum 2020 kum lai hawlah Champhai DC atana an ruat Pi Maria CT Zuali chuan sorkar thupek ding lai hi tihhlawhtlin ngei tumin hma a la a. Kum 2021 December ni 18 inrin ni zan khan boruak lian tak a rawn irh chhuak ta a ni. Champhai DC-in an district chhung kawngpui kal tlanga kuva phurh a khap atanga thla khat hnu CM hova khawchhak atanga dan lova bungraw rawn lut mek tih tawp an rel hnu lawkah kawngpui pangngaiah kuvarah tawlh ruk te hi phurh a ni leh tan ta hmiah mai. A mak khawp mai. Tichuan, ni danga kawngpui pangngaia phur ngam lo sumdawng te chuan kum 2021 December ni 14 zan atangin Champhai atangin hmun danga kalpui turin kawngpui pangngaia an phur leh tan ta a. Ni 14 leh ni 15 hian ni khatah trip 25 ve ve an kaltir. Ni 60 atanga ni 30 chhung phei kha chuan an duh thawh ta hle a, ni tin truck trip 30 zel an kaltir ta a ni. December ni 18 2021 zan dariat pelh hnuah PCT Zuali leh sorkar official pawimawh te Farkawn tlang dunga an zin haw lamin Champhai atanga KM 19 vel Kelkang daiah dan lova kuva phur ru truck 7 an ti ding a. Truck 3 hi hnam dang ta niin 4 erawh Mizo ta a ni. An thil phurh enfiah an tum mek laiin truck 5 te hi an tlan chhe ta a. Motor number an lak hman vek avangin a chhehvel police station-ah an hmuh chuan lo man tur a hriat tir an ni a. Mahse a tuka an zawn leh ngial pawhin an hmu zo ta miah lo mai a ni. A mak leh zel khawp mai. A tukah hian kuva man sa te ru chhuaktu mi pakhat tirh naupang chu man a ni zui nghe nghe. He kuvarah an man sak a, an uai bilah hian a neitu hi Mami Store tih a nih laiin a phurtute chuan Zonunsanga ruan tlang ta niin an sawi a. Hetih mek lai hian Chaltlang Lili venga mi Lalhruai tluangin kan kuvarah quintal 120 vel phurtu truck 4 te chu Champhai DC hian manin kuhva te hi a hal ral a ni tiin Champhai Police Station-ah FIR a theh lut ve thung. Hetianga dan phal lo anga thil tawlh ru, thil sual tituin district khata thuneitu ve meuh laka FIR a theh lut ngam hian mi mak tih a hlawh a. Huai sen chhan FIR theh luh a ngam chhan phenah hian thunei tak an awm ngeiin a rinawm. Kelkang daia kuva tawlh ruk an man hnu hian kawngpui pangngai zawh a, a ruka kuvarah a ro tawlh hi a reh hmak chuang lo. Hetih hun laia Champhai DC Pi Maria CT Zuali chuan tum khat chu Dungtlang lam kal tlanga kuva tawlh a nih thu report an dawn thu leh amaherawh chu ni dang anga truck tam tak inzui ni loin 3 4 vel a nih thu a sawi. An tim phah hle tih erawh a hriat. Kumin January ni 12 khan Champhai District-a lirthei neitu leh khalhtu pawl te leh Trade Union pawl ten Champhai DC Pi Maria CT Zuali sawn chhuak tura Chief Minister Pu Zoramthanga hnena ngenna theh luh an tum. An theh luh tak tak si lo ni a sawi chu a rawn darh chuai chuai mai a. Pawl 6 te ngenna hian sawi zui a hlawh hle. An ngenna a hlawhtlin an rin lo em avanga sawn chhuak tura ngenna leh a ngentu ten nuihzat an hlawh lek lek zawk mek laiin January ni 13 2021 khan MCS sik sawi an ni a. Kuva lak luhna kawt chhuah a awm Pi Maria CT Zuali leh a tawlh chhuahna a awm Kolasib DC Dr. H Lalthlangliana te chu transfer an ni ta a ni. Pi Maria i sawn chhuah a nih hma lawk hian Central YMA Office Bearer te chuan An President Pu R Lalngheta hovin Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chu a pisa an kawm a. Chief Minister hian Myanmar atanga kuhva tawlh ruk chungchanga Champhai DC Pi Maria CT Zuali hmalakna tha a tih thu a lo hrilh. Chief Minister an hmuh zawh Central YMA President Pu Lalngheta chuan chanchin bumi te zawhna changin kuhva hmanga sum dawnna chungchanga hmala tura an ngenna an thlen chu na taka hmalak a tum thu CM hian a lo hrilh tih an sawi. Central YMA President sawi danin Chief Minister hian kuhva tawlh ruk chu dan lova sum dawnna ani awangin sarkar tan chuan phalchi ani lo thu te kuhva hmanga sum dawnna chu central subject ani thu te le Champhai DC hmalak na tha ati thu te a lo hrilh ani. Mahse Pi Maria CT Zuali transfer ani thu le Chief Minister in Central YMA hruai tu te hnena DC hmalak na tha ati thu a soina hi chanchin bu isu thu hmuna ti chua dun ani ta ani. Central YMA tan chuan za ngoi ngoi na tham ani ta ve ang. Mitam tak chuan dan lova kuhva tawlhna in hnam hnawih ten Champhai DC transfer deal an tumna lehkha a darh hnu lawka transfer ani tak ni hi a ruala Mizo te kan rumna sat ber ni ti hialin an sawi anih kha. Tichuan a tuk January ni 14 Champhai District NGO hrang hrang thu khawmin emergency meeting an nei a. An thutlukna puang zarin an district magistrate transfer order hi an hal ta ani. An thurel te chu pakhatna voin January ni 14 2020 a Champhai District NGO hrang hrang emergency meeting chuan Champhai DC Pi Maria CT Zuali transfer ani hi tha kan tilova arang thei ang bera transfer order su turin Mizoram sarkar kan phut ani. January ni 18 2022 ralma a transfer order hi su tani lo chuan malak zel dan tura ruahman angin kalpui ani ang. Pahnih na dan le thupek diktaka kengko a diktaka rorel tu Champhai DC Maria CT Zuali Champhai District in amamo lai taka Champhai a chuasan hi rem kan tilo. Pathumna Champhai DC son chuak tura sarkarin ati hi kan pom lo zialan tirnan transfer order copy hi hal ngal ani. DC in malang le hi kan thopa chuti laia Mizoram sarkarin transfer order siam hi kan pom lova digna hum him turin ma kan la zel don ani tien tin nan transfer order hi kan hale. Amero chu sarkar hnena an thu tiam su tura an ngenna a hlo chamta ka wangin January ni 19 2022 hian Champhai District NGO Coordination Committee meeting an nei le dona an rel rum viau ang nge tute ti dan emaw in na takin kan dem an ti don ti chu hunin ala hrilang chu. Pi Maria ile Kolasib DC Dr. H Lalthangliana te aruala son an ni hian soizui a hlo le a an thlawang hau tu po an tam hle. Ruling party worker then khatin an transfer chan hi social media lama vordarin chuta chuan Dr. H Lalthangliana DC Kolasib le Pi Maria CT Zuali DC Champhai te hi MCS Super Time B an ni to a Additional Secretary reng an ni to awanga son an ni. Kolasib DC le Champhai DC te hi selection grade Joint Secretary post ani e ti in an kaisa na wanga son ta ni in an soi. Tin mi then khat chuan kuhva tawlh ruk chungchanga mi then khatin mimal taka an beia wangin Pi Maria hian transfer adil ni in an soi bawk. An transfer zan khan be popin thil awmzia kan zawta Champhai DC chuan Champhai DC atana an ruat hma kum 2020 March ni khata MCS Super Time B a akai san to thu le tun hnai thil thleng awanga transfer adil lo thu a soi. Kum 20 chuanga service chungin Aizawl kum nga vel chau ala awm awangin Aizawl awm a chak thin thu le transfer thei an ni rualin tun thuma an transfer dan le an transfer hunin a zir loh avangin ngaihbel theih tur thil a tam a, chuvanga sawi zui hlawh ta viau a nih thu a sawi nghe nghe. Pi Maria CT Zuali leh Doctor H Lalthlangliana te hi March ni khat 2020 ah Superzyme Grade B an ni ve ve tawh a, Maria-i hi kum 2020 June ni riatah Champhai DC a ni tan a, Doctor Thlanga hi kum 2020 June ni khatah Kolasib DC a ni tan bawk. Superzyme Grade B an nih hnu ve veah DC-ah dah an ni. Chuvangin an kaisan avanga sawn anga sawi hi hmaiphih fai tumna mai mai a ni. IAS retire Pu Haukhuma Hauzel chuan Pi Maria i post thar tur chungchang hetiang hian a ziak. Champhai DC Pi Maria CT Zuali Zoram sawrkarin a dahna tur hi vacant tih a ni a, chumi awmzia chu he post Additional Secretary, Food and Civil Supply, Planning and Programme Implementation Department hi hun rei tak a luahtu awm lo, post pawimawh lo, a changtu awm lo mahse pawi lo tihna a ni. He post hnawh khat tura District hotu ber lo ni tawh han dah chu intham lohna lian tak a ni. Official sarkal-ah chuan hetiang hi punishment posting tih a ni thin. Pi Maria a theih tawpa ram tana huaisen leh rinawm taka thawktu hian hei hi a phu ka ti thei thlawt lo a ni tiin a ziak. Myanmar atanga Kuvarah a rawn luhna leh a chhuahna District DC te ve ve transfer rual an nih hian An chanchin hi sawikawp loh theih lovah a siam a ni ber. Kolasib DC an transfer chhan hi Kolasib District chhunga four lane kawngpui kaltlangna tur rama periodic pata lem siam a duh loh vang nia an ngaih thu article hial ziah a ni a. Tin hei bakah hian Tuirial by election a Election Model Code of Conduct Rules bawhchhia Minister motor a hrensak avang te, Nationalist rumrut a nih avangin ramri issue-ah Mizoram sorkar ngam chin baka a kal avang leh Covid dona kawnga hlauh nei lova district dang kal lo anga kal a, Covid percentage hniam ber district an nih theihna tura a hmalakna ten sorkar mit a tih kham vang ni tein an sawi. Pi Maria-i media lama a lang fo hi ruling party worker thenkhat phei chuan an ngaih thei lo hle niin an sawi a, an zingah hian zaithiam hriat hlawh tak a tel nghe nghe. Pi Maria-i transfer kawnga a kar fung chelhtu Pu Zoramthanga hian a bik takin thalaite zingah dem a hlawh a. Instagram-a CM official account-ah an sorkar thil tih sawiselna a nasat em avangin comment turn off hial a ni a. Mizo zinga follower ngah chak ber record lo siam tawhtu hian an follow tu nei chak ber record a siam leh mek a ni. Media kaihhnawih a inlang tam lo turin mi thenkhatin vo khan mah se, Pi Maria-i hian a laka FIR thehluh a nih hlim chhawn khan hetiang hian Instagram-ah a rawn tarlang. Thian duh tak te u, 2020 kum lai hawla sorkarin Champhai District Deputy Commissioner, District Magistrate ni tura min dah atangin Dan lova kuva ro tawlh ruk hi theih tawpa tih tawp tumin ka bei a. Mahse he kuva rah ro tawlh rukna hi a lianin a lo thuk lutuk tawh a, ka hlawh cham a ni. Mahse ka hnual lova, ka tlawm ngai hek lo vanga, ka thawk trek trek chhung chu ka mawhphurhna a nih angin ka do dal ang tiin ka inhum ruh a. Keimah kut ngeiin ka man ta a, inhriat vek kha. Mizoramah hian mi tha mi dik tam tak an awm a ni tih smuggler nih a hriatin FIR min theh luh khum atangin a lo irh chhuak ta hi ka ngaihtuah thiam phak bak a ni. Ka duty ka hlen kawngah ha in chau hle thin mah ila, Mizoram mipui za a sawmkua te hian dikna an duh a ni tih ka hriatin ka hlim em em a, chakna thar ka neih belh a ni. Thiante u, kuva ro tawlh ruk leh contraband dang pawh kan hneh thei a, kan tan rual chuan kan hneh ngei bawk ang tih hi ka ring tlat a. Kan hneh ngat chuan Mizo mipui hnehna a ni bawk ang. Lalpa zawn chhuah ram kan nih angin taihmakna leh thawhrimna, bianga thlantui luang zawih zawih a thawh chhuah hlutna, teirei peihna leh a tlo leh nghet te hi Kristian kan nih avangin kan duh tur a ni a. A tha leh dik chauh i vuan ang u. Tin Lal Solomona'n Pathian hnena finna a dil a, a pek ang finna hi Mizoram Kristiante hian kan duh leh zawn ber ni se ka duh tak zet a. Hausak thut duhna te hi sualna a ni a, hausak thut chakna hian dan lova thil tih duhna a hring a. Hausak thut duh te chuan thamna pek leh lak te an tim si lo a. Thamna pek leh lak hi Bible huat ber a ni tih pawh an hre lo. Zoram zim te hi kan tu leh fate ta tur a ni tih hi i theihnghilh lo vang u, tiin transfer a nih chungchangah hetiang hian a rawn tarlang leh bawk. Ka Mizo mipui duh tak te, Transfer ka lo ni ta a. Sorkar hnathawk ka ni a. Sorkarin min dahna apianga kal mai tur ka ni. Khawiah pawh awm ila, mipui tana theihtawp chhuah a hnathawh hi ka tum ber a ni. Chutiang tur chuan theihtawp ka chhuah bawk thin. Champhai District Deputy Commissioner, District Magistrate ka nih atangin Centre leh State sorkar thupek awiin kuva smuggling tihtawp tuma theihtawp ka chhuahna kawnga Mizo mipuiin min thlawpna hlut zia hi ka hre dawn chauh a. Kei, Maria CT Zuali hi min thlawp a ni ringawt lo tih pawh ka hrethiam zel a. Mizo mipui hian dikna leh dan hnuaia thil engkim tih in duh a ni. In duh angin ka thil tih beitham tak hi in rawn thlawp ta niin ka hria. Mizo mipui dikna leh dan zah a zawmtu zawng zawng te zahna chibai ka buk nawn leh a che u tiin. Dan lo anga sumdawnna kal tlanga sum lak luh hi a hlawk tak em avangin mi tam takin thawhrimna leh teirei peihna kalsanin an luh chilh a. Heng mite hian thil hlutna engkim hi sum atanga an teh vek avangin zirna leh thiamna hlutna te, thawhrimna leh dikna awmzia te an bosal mek. Tun atanga rei lo teah dan bawhchhia, pawisa nei, pawisak nei si lo te avangin misual laka inven nan silai kan la kawl fur anga, dan lova thil tih te nau zawk a ngaih hian sual lian zawk a hring a, dan lova chetna lian zawk a hring mai thin. Dan bawhchhetute mahin dikna chanvo humhim an sawi ngam a nih ngai chuan mi dikte phei chuan kan dikna chanvo kan humhalh ngam hle tur a ni. Sual bul hi zu ni loin tangka sum ngainat a ni tih Bible-in a sawi hi i hre reng ang u. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bungruk chang sawm. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a, chu chu thenkhat ten an awt a, a rinna chu an kal bosan a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a. Thuhriltu bunga chang sawm. Tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duh tawk a hmu lo vang a, hausak ngainatu chuan duh tawk a hlep hek lo vang. Hei pawh hi engmah lo mai a ni.